ole kan share tho angin kumsang ni som pa ko kum top lama chang de to khan kho chakshi pui tor hlelom tak chuan khovel aron tom chana kho pui mai chaw ni lo thingtlang kil khor berber pe thlenga lu chil zela wangin mere thai ni tin in lo fa nung ve chok chok thin te tan chuan alungai thak zwalin chuan chama om chep chung kwa po kanom ta zeu zeu maya hetiang khopa zoramin lungai na vor top kan to mek lai hian state danga om vai ho kan ti mai mi bum tum reng renga kho sa te chuan thei pa top choa zoram mi puite bumin application che sang an siam chuak mi a heng application an siam chua hian a mang to chuan poisa deposit in zoi hin thatin an mole don baka a chen the phei chu ale thok mule turang te in an tiama company chen khat phei chuan hetianga tiam mai chawni lovin atira chuan an soi ang chia hian an app sa poisa invest tu te chuan an poisa an mulet baka a hlok na po tam tham tak root man anum venual renga ni masil alo rei dewa an laka rin an ngat ngam ta motia poisa an ron invest thur lai tak mai chuan poisa lut zong chulo pumbil makin abiling abalangin late khoa an biru tawang mai thinani hetiang cha hian nimin pia lok sunday khan application pakhat mizo mi pui sang chuang te me te man lai le an rin em kan news reporter ta thleng an man lai bek tasman ti chuan kan zoram mi pui tam tak te poisa invest sa chu lak chwa theilawa siamin anwai noi chuang te me he app sa hian an poisa invest sa hi atang thlat maya he apps nei tu te hian kan thon vek to chauti in an thon na receipt tin lam omma se bank lam hian heng poisa te hi andong vetlat silawani he apps kalphung nia an ron advertise thindan an apps mang tura kan zoram mi pui sang chuang te meu an bum thluk theidan hi amak dang dai hlia shelo kan omnual takin ngun takin han ngai thlau lokila tasman youtube pachanga poisa hlona ti in bul an ron chana tasman WPP company hi youtube pachanga poisa hlona nia I like le subscribe mangin tasman apps kaltlangin nitin I hlo thei ani YouTubers ten like le subscriber an lo nga zok theinan puitu kan nia nitin poisa I hlo baka I downline subordinate te tangin hloi nei vezel bokang membership fee le reward chu hetiang hi ni pakhatna chuan full time employee teng sangthum without subsidy no cashback 6 tax RS za somli pali daily income hi omza chu he app satlem berbet theina cheng sangthum bet tu te chuan ni tin cheng za somli pali zel thakhat chung an hmunga thakhat chung ni tin za somli pali zel an hmu chuan thakhat nuwa chuan cheng sangli za thum som ni alo teng man tonga cheng sangli za thum som ni cheng sang thum an bet sa kan pe chuan thakhat chungin cheng sang khat za thum som ni in an hlok don tin ani chu panhina chuan assistant manager cheng sang ruk without subsidy 8 tax 296 daily income hi omza chu he apps assistant manager ni theina cheng sang ruk bet tu chuan ni tin cheng zan hi som kwa paruk zel thakhat chung an hmunga thakhat chunga ni tin cheng zan hi som kwa paruk zel an hmu chuan thakhat nuwa chuan cheng sang rat zaria ta an bet sa cheng sang ruk kan pe chuan thakhat chungin cheng sang khat zaria tin an hlok ve don tin ani chu pathumna chuan manager cheng sing khat sanga without subsidy 12 tax 744 daily income hi omza chu he app sa manager ni theina cheng sing khat sang riat bet tu te chuan ni tin cheng za sari somli pali zel thakhat chung an hmunga thakhat chunga ni tin cheng za sari somli pali zel an hmu chuan thakhat nuwa chuan cheng sing ni sang ni za thum som ni alo ting tonga cheng sing ni sang ni za thum som ni an bet sa cheng sing khat sanga kan pe chuan thakhat chungin cheng sang sari za thum som ni in an hlok don tin ani chu palina chuan director hi omza chu director ni theina cheng sing li sanga bet tu te chuan ni tin cheng sang ni za panga zel thakhat chung an hmunga thakhat chunga ni tin cheng sang ni za panga zel an hmu chuan thakhat nuwa chuan
cheng sing ruksa nga zan hi som nga lai alo tling tonga cheng sing ruksa nga zan hi som nga a an bet sa cheng sing li sa nga kan pe chuan thakhat chungin cheng sing hi zan hi som nga loin an hlok ve don tin ani chu hetiang che hian an ai chung poisa bet tu te boss CEO le CMO te hlo dan po hi hetiang vek hian an poisa bet tam dan zerin an hlo dan chhod vek ania emi ba ka hian downline an nei that phei chuan ni khatle ka cheng sing chuang dei hlo pha te po an kan nuk thawa hetiang ani khathil thulek po a poisa tam tham tak hlo theina ni wang hian soithiam dan ber chuan tiapom ang type khan ni ber chu hetiang hian nal takin YouTubers 10 likers le subscriber an nei nga theina na puitu kania YouTube video chumi khamiza chuin enzo vek ani ti chiana tur screenshot milo thon ula chu in ni tin na tho tur chu ni mai ti in dot mulhum mangin mi puite chu an bum cher mai lo ni e hetiang han nge to mai hi chuan sum invest tu te po chu ti luina ni mia lawa meng le meng in bum ani miaw wangin mitam tak chuan an phutok chen hi chu ti in kutling lawa ol sam taka sum lak lu an du na rani chu kanoti mai theya ima sir kan sha chawangin chipuin na sa taka min noi lai ni a mir theili har sa tak tan chuan na thok thei lawa lockdown char ani bok nen an poisa nei vi ang chun man zo zung ai chuan application rin om tak an soya invest a thakata cheng sang ni lek a thona an lo lak lu ve theina tur ni chuan lu ve de tur ne o tu baka an mi bum thluk te hi miril ru thiang hlim innocent tak an ni a an chunga om an pu te an mi zo puite berin do ta ni lo he app sa changa poisa in chan ni nga chuan keima ni poisa in kan rol ve kang choti khopa in soirin om an ni miaw wangin dot mulhumin an bum laptop duang ti nge to thleng pa hek lo chu baka an ni soi ang nge in ni tin an poisa mo za tur an tarlan ang chuan dong ve zat boxia mi bum lama ton shat la nei ngai me lo tan chuan mal somna application pakhat rin tlak tak ani rungot mai don ti na ni kan mi zo pui tam tak chuan he apps awang hian an hmalam hun tam tak lo suang to ve thinin he tianga ka kal renga ni chuan in kala sa thei veng ge yang ti te thlengin du thu an lo sam ve thina cha an ti em awangin an mel shat leina hnai an mi du sak zong te chu ko mu ve zelin he app sa hian an rin na zong an ngat ani ber mai nima sela chu tianga a thla chuang te meu ngai ngam takan lo man ve to an apps rin em swan thok le khata saberi kwang kai ang main an nai zong chu dim na tel mi alovin an ron lak sakta thut mai sini hetianga sum invest tu te hi kan zoram chung bi ka hi chuan mir thei ve te mi in hnoi lo a ar sa ve tak taka khosa an tam bera a chan ni lang ta ber chu chipuin min lu chil lai ni a na a tho that thei bok si lo nen poisa an nei viang chun invest a thakata cheng sang khat sang ni vel lek a pun na po kha an tan chuan thu tak ani wang ani heta tang ringot po hian an du am wang ngor ni lavin chuan saman om don ai chuan application pakhata sum lo lut thei ta chu athian na tho ang hialin an ngai pha tanuk mai tina ni a then te phei chuan he app sa hian rin na an ngat na saman to lutuka he wang hian an jam nai chun shala join ta po an kat tanuk maya atira chuan a hlok ve em awang le join tu an tam em awang hian Mizoram apps pakhat lek mang investment ti na lian bera alo chuak ta ni heta hian poi talai ber chu downline an du luat na lama hian kan mizo puite ngei bum du an lo om tlat thin hi ni he apps downline an du luat ta hian mi then khat chuan dot mangin he company hi rei tak chunga ding to a arin tlak lutuk ti in dot chiang tak an thian tel an chung ten chil thina an din hun jamap silovin a then te phei chuan kumsom chuang den ding to ti in an jis ve pop zel maya he application chanla ta soichiat na thil reng delete tu te chu an upline kan mizo puite ngei an ni thu victim te hian an soitlat maya chu ti ni chuan he app siam chuak tu mizo mi pui tam tak bum tu te hi
kan mizo pui chen khatin en hian an thok ho tina ni mai long mo ti hi ril ruwa a oma he apps tantlat to kan mizo pui te nge an upline an group admin ni telbok te chuan boina run chwa cha khan chu testament group chu an lef dei nge ni engpo ni se tuna hian he application manga inbum na thleng hi chuizui me kania thu nei tu ten azung nen lam an phok thei tura ngai photila chuti ralin kan sha tu chu india ram mai chau ni lo he khovela hian mi bum tum reng reng khosa mitam tak anoma wangin he tiang app sa changa poisa hlo theina oi om lo uchuak lo to khichu iring ngam to lo sha mang o he tiang fake application manga inbum na wanga an mishing man to za thi state chang shanga police te hian chiar sen lo an nei nuk hlomani tun nai mai po khan Amazon part time job Chive ICICI Prudential Ruby Shiva ti tele Telsa Bank TVL application hangin poisa tam tak chan kan kat nuk to a hetianga bum kan nuam zel don ani chuan tuna asiam chhuak tu te ngei po hian application thar ron siam chhuak le in ahminga an du Purnima apps ti teng te mo in an thlak le dei nga hei hi application chanania arin tlak lutuk kan tianga kan join le loi singa bum na nga ya voiza som pani lai min bum palange investment ta hian real estate le stock market ani lo chuan ti lo to pahimang india ram chung nge ya hian rap thak zo khopin scam atamania o chuwangin application kan sha chian lo kan chan ten chumi khami chu tha hausak loi na thamani antini pon chu tianga tha ni chuan nang ma in lo wa hausa phot mai te itingam ri phot tiang o engpo ni se he inbum na chungchang hi help me zo nei tu pa ma vente chuan kim chang takin nimin kha na ro te chuak to a ya bel du in nei chuan a channel help me zo tia khan in lo ve en me don ya o investigation ti me kania bihar sa ve te bum du tu a hian kan mi zo pui te nge in nam hnoi an lo om nual ani po in kan police te hian an vai ma nge kan bai sa ye